Tibayule tuna kan zirlai turchu chapter 3 ami core concept of national income ti kan zirdoni core concept of national income heta hian chi sang zirtur kan neya national income omzia angle thum perspective thumatang kan enanga tin normal resident kan en bokanga kan zir bokanga tin domestic territory kan en bokanga tin factor income le transfer payment soiman kan tum don ani national income hi poimo ma sarkar document poimo takania ramchung eile bardin munte ramchunga eizonna employment chungchang te detail taka kan hriat theina chu national income figure atang hian nia national income figure hi poimo ma sarkarin policy siam nan te thutlung na poimo tak ram mason na tur le ram le mi puite choi kan na tur te re theina bo tur te ram chung din mun a hriat na tur a poimo tak chu kan sum lak lu dan din mun national income statistic dikhiania chu wang chuan mi thiam bi te tho chi ania India rama hian Central Statistical Organization in national income hian chu thina ramchung economic growth rate ramchung economic thanna kan ti te po hi GDP per capita ti zong po hi national income chut na national income account data tang chowa thriat theania chu wang chuan national income figure dik data dik statistical dik hi sarkar suai tu te tan policy maker ho tan thutlung na dik an siam theinan te sarkarin malak na omzenei le dik a hriat theina turin a chule mema chu wang chuan dik taka chhut tur chuan national income ina akai noi a concept te hriat chian em angaya item engtenge tel lo turte engtenge chiar lo turte tu te tho chuan ge chiar turte tu ram chunga area bi ka mi nge chiar lo turte ka kan hriat angaya tin tho chua chau chiar turania a thona don te ka chiar lo turania chu wang chon chung zong dik taka national income kan chun na tur chuan tuna national income core concept hi rang hi kan hriat angai em ani pakhat na chuan three perspective of national income kan tia national income hi angle thum thirna pathuma tangin kan soi fia don ani chumi omja chu national income hi kong thumin a chaw thei don ti na ni chu wang chuan ama sabera chuan national income hril fiana dan pathuma oma pakhatna chuan national income in terms of value addition productions of goods and services ti ani atoi zong national income hi kan production atangin kan threchiang don ti na ni chu wang chuan national income chu sap trong hian kan chiar mai anga market value of all final goods and services produced in economy during a period of accounting year tinia zo tonga omzia chu kum khat chunga India ram mi puitena India ram chunga kan de chua zong kan siam chuate kan tho chua zong poisa a hlut na hi ani tin kong dangin ram chunga kum khat chunga value addition economic sector sang primary sector te secondary sector te na value addition an siam chua zat an ti pun zat ania primary sector kan ria ezon na bulpui ani lo nei te huan siam te ranvul te nia secondary sector chu thil siam na te manufacturing te nia chuan a top ber chu service sector ania chu thiam na manga ezon na ani chung sector zong ina kum khat chunga value addition an tho chua za ta kha poisa hlut na kha ani chuan national income chu tho chua ani ber chu tho chua hlut na tang a hriat theya tin panina chuan national income hi
factor income national income in terms of factor income national income hi kum khat chunga India rama cheng mi puitena India ram chunga kansum hlo chua a hlo chua ani chu ama ka chu thil siam production a chu national income hi kum khat chunga kan siam chua kan tho chua ni a national income hi factor income atanga thir chuan kum khat chunga India mi puitena India ram chunga kan hlo chua ani hlo chua factor owners thil siam na industry ho tena thil an siam na te farm ten mi hring mamo sal sum tura an siam na an man ro ngai kha household sector in a supply chu factor service land labor capital entrepreneurship ti kha ania ma sela khang kha khami kha man pe ka nga ya chu ta tanga household ina kum khat chunga kan sum lak lu zat kan hlo chua zat kha factor income ti ania national income hi kum khat chunga India mi puitena factor owner kan ni na tanga kan sum hlo chua kan hlo chua zong zat ani chu chuan top bera hian national income in terms of expenditure ania national income hi kum khat chunga India mi puitena kan tho chua hi poisa hlut na kha production national income production value kan tia chu tiang chia chuan India mi puitena kum khat chunga India ram chung siam chua kan leina na kan mamo sang kan leina na sum kan man ral zong hi national income ani chu national income in terms of expenditure ani chu wang chuan kum khat chunga India mi puitena India ram mi puite mamo siam chua leina na sum kan man ral zat kha kan man ral zat kha national income ani chuan han khai toy don tai la national income chu kum khat chunga India mi puitena kan tho chua kan production poisa hlut na kha ania tin national income chu India mi puitena kum khat chunga kan hlo chua kan factor earning akha ani chuan national income chu kum khat chunga India mi puite sum man ral zong zathi India mi te India ram chunga de siam chua leina na kan sum man ral zong hi Indian national income ani chu wang chuan heng three perspective atanga national income kan hrilfia na hi nakina national income kan cho huna apoimo don ma chiang taka kan hriat angai ani ti kha lo chin chia leila tuna chuan core concept of national income jinga poimo tak mai normal resident of a country ti khwale tui chungchang kan endona amasa kan zirta kang khan kan soita kang khan national income chu kong thumin kan hrilfia India rama India mi puite in an tho chua kum khat chung an tho chua ni thea India rama India mi puina kum khat chunga an hlo chua ani thea India mi tena India ram chung thil siam chua leina na an poisa man ral zat India mi te thil siam chua final good leina na Indian economy chunga sum man ral zat kha ani thei bokani chu wang chuan national income chu dik tor chuan national income omzia pathum kan hriat ba ka khan India rama India mi te tho chua lo chua sum man ral zat ti ani kha chu wang chuan India mi chu enge ni ti tu na hian kan zirle don ani Indian resident normal resident of India or normal resident of a country kan tia chu India khwale tui chu hei te hi national income a chuan ti hian kan soi fia dona politics a chuan
sarkar in opna chuan India khwale tui chu India ramapiang India citizenship nei khani maya chung ho te chu India kan chiarani ma se national income India sum le pai de chuazat kan chut don chuan India rama cheng foreigner ho te po India khwale tu yang in kan chiar vek dona amaro chu tu te hinge chiar tura tu te hinge tel lo tur ti kha kan hriat theinan normal resident concept ai kan hriat angaya chuta chuan India mi Indian normal resident chu heng te hin nia pakhat na chuan mihring mimal panina chuan institution an ni theya mimale mo institution emo India rama cheng an economic interest kha India rama ni phot chuan India an chena an economic interest kha India ni phot chuan chu tiang mi te chu India normal resident ra national income chiar do na chiar turani an sumlak lu te an tho chu te kha Indian national income a chiar turani ti chuan helai concept a poimo ta ber chu an India raman cheng nge yem kum khatal India raman cheng turani a panina chuan an economic interest kha India ni bok turani economic interest omzia chu India ram hi eizon nan mang turani India ram hi an ngai poimo tur an ngai poimo na chan po an eizon na ram ania chuta chuan eyan zonga an aninga sumle pai an thok chuaka India rama sumle pai an thok chuaka India rama poisan manga India rama saving bank ka te Indian bank ka India rama bank oma te saving ten ti ve thina chu economic interest chu ani ti chuan mimale mo pole mo mimale mo institution emo India rama cheng an economic interest chu India ni ho zong kha India normal resident ania an tho chua kha Indian national income a chiar vek turani kan rilruwa institution chu enge ti kha rilruwa omle mai thaya institution chu India rama foreigner po ni sela India rama sumdong enterprise te India rama institution company te enterprise ti te ani chu wang chuan foreign company ema foreign institution po ni se India rama kum khat aya taman oma India ram hi eizon nanan mana sumle pai man ral na le tho chuananan man chuan chu Indian normal resident a chiar turani India rama kum khat chuang dai om ma sela India reside cheng ma sela heng mi te hi national income a chiar lo turani Indian national India normal resident a chiar lo turani pakhat na chuan international body like IMF International Monetary Fund te United Nations nuaya organization rang te World Health Organization te UN High Commission for Refugee ti te UNICEF kan ti te International Monetary Fund te World Bank te Asian Development Bank India rama office nei zong ho hi India mi a chiar lo turani India ram institution a chiar lo turan ani hi international territory ani Delhi ate Kolkata ten office pom sela an office om na piang kha international territory ani an lak lu kha chiar lo turani amaro chu India mi IMF World Bank Asian Development Bank UN nuaya Delhi te Kolkata te Mumbai ate heng office a India mi thok te ro chu Indian normal residents a chiar turani tin adang chiar le lo tur chu kum khate mo a ai tling lo ompo ni se India ram tourism emo sport emo educational purpose a ron tlo rim kha rei tak lo cheng to ma sela India mi a chiar lo turani tin India rama hian foreign atangin call poimo tak indo na thilte le defense thil kan lei thina chung chu call ron install tur khan mithiam company foreign company ron machine an ron lu thina chung ho te chu Indian normal residents a chiar lo turani poimo le tak chu border worker
migrant worker international border cross daily basis ni tinemo weekly emo monthly basis India ram naron thok thin akar to pachuak le mai thin an oma chu chu Myanmar atangte Bangladesh atangte Nepal atangte in India ram chunga ezon na ron thokin na rem chang angan ron thoka akarin an hole khal zel thin ani khang ho kha India rama anom hun chung kha reideu ma sela India mia chiar lo turani so mang chuan India mia Indian normal residents chiar lo hian national income figure ati dang lama chu mang chuan chiang taka kan hriat turani India mi hring emaw mi mal emaw institution emaw India cheng an economic interest po India akum khat aya tam cheng an economic interest ezon nan sumle pai tho chuanan India mang zong zong te kha foreigner po ni se American po Germany po ni se India normal residents national income accounting chuan chiar tur ani chu amaro chu chiar lo tur ho chu international international institution India rama office nei ho na thok ho UN no World Health Organization tite UN High Commission for Refugee kan han tite UNDP tite khang zong zong kha chiar lo tur ani IMF World Bank le Asian Development Bank a thok te zong zong kha khami institution kha chiar lo tur ani foreigner an ni chuan tourism at India ron tlote medical tourism te thil danga India rama in tir tura ron kalte zirna thila India rama ron kal zong zong te kum som po omro se zir lai ho chu an tho chua kha India national income a chiar lo tura ni top mai ni thil danga chuan kum khata tlin chuan normal resident an ni thei zir lai an nia India rama IIT aten ron zira India ram IIM aten ron zira ni chuan kum khat aya tampo om ni sela Indian normal residents chiar lo turan ni heng India khole tuite tho chua chau hi national income kan chiar do na wangin India tu tenge India mi pui tu tenge India ni lo tia kha chiang takin in lo chin chia don nia kan soita kan khan India ram national income dik takachok chuak tura chuak tur chuan hriat ngai te hriat tur tam takauma India mi te tho chua de chua lo chua summan ral zat India ram chunga an tho chua zat kha India national income chunia kum kha chung an tho chua zat kha chuan India mi te kan soitowa India mi te normal resident India rama Indian national income thok chuak tu te an tho chua India income kan chiar tur mi hring te kan soitowa tuna chuan India ram chunga India mi te tho chua kha India national income an yawangin India ram chu enge ni ti kan soidon ni heng hi soifia ngai na chan chu India ram Indian domestic territory ti hi national income domestic territory kan ti le India political administration India ti nen hian ai nang lawani azau zo ka India national income India kan ti chu India sarkar inopna political India map chung India chau hi ani lawa chu wang chuan heng kan soitur domestic territory chunga India mi te sumlak lu hi India sumlak lu tia chiar tur ani United Nations chuan a hrilfia dan chuan domestic territory chu economic territory atia sarkar sovereign sarkarina athunei na ahman na area ahman na mun apiang kha sarkar territory kha ni mai ani chutiang chuan India ram tia national income chun na India ram tur chu pakhat na chuan territorial frontier and territorial water of India tini India
map India ทุนเองนะชุง India map ชุง India รำชุงเละ India รำตุยปุ๋ย India ตุยปุ๋ย India รำตุยปุ๋ยค่ะอันนี้อันสอยเจ้าเล็กกีฬา India รำเฮียนอัตลางปุ๋ย12 nautical miles ค่ะ India ทุนเองนั่นนี่ตุยฟินเรียดเมลเมลสมปนีรำเรียจังอาสมปนีอภิยาขจูอินเดียตุยปุยอินเดียนโอเซนตีแต่ฮีอินเดียตานิเวกโลตีข้ากันเรียดตัวนี่จูมังชวนอินเดีย political map ชุงอินเดียทุนเองนะชุงเละอินเดียตุยปุย control จินค่ะปักขัดนาอินเดียรำจุนี่พอตาปนีน่าชวนลงเละโทนะรำปนเละอินเดียอินการาอินเดียมีเตนะอันเอ็นกอลอันโอเปรตแต่ที่อินเดีย domestic territory อันนี้จูมีอมจะจูอินเดียลงเตซุมดงลงข้างซงอินเดียเละ international water ซุมดอนนักลดูไบอาเตโคตาแอฟริกาเต USA อาเตตุยฟินเรียดแปซิฟิกาเตอินเดียซุมดองหลงกัลเวลหัวค่ะอินเดียเทริทอรีอันนี้จูอันซุมลักลูปค่ะอินเดียเนชั่นแนลอินคัมมาเชียร์ตัวนี้ตินอินเดียโทนะรัมโปนาเปรตเอามาจูแอร์อินเดียนี่อินเดียรามาชุงบีกับเซอร์วิสอินเดียแอร์ไลน์นั่นนี่อ่ะแอร์อินเดียจูอินเดียรัมโปนะอินเดียโทนะเซอร์วิสนี่อ่ะแอร์อินเดียนี่อ่ะแอร์อินเดียฮีเอาเปรตนับมุนับเปียงอัดโหนับมุนับเปียงอมนับเปียงค่ะอินเดียเทริทอรีนี่เรื่องดไหมนี่จู่บางส่วนอันซุมลักลูปวอชิงตันอาเตนิวยอร์กอาเตออฟฟิศในมาเซล่าอันซุมลักลูซงค่ะแอร์อินเดียซุมลักลูค่ะอินเดียเนชั่นแนลอินคัมมาเชียร์ไงตัวนี้อาชันจู่อินเดียทุนเองนะอินเดียนดอเมสติกเทริทอรีอีโคโนมิกเทริทอรีนี่ส่วนดังเลยปฐุมนาส่วนอินเดียสังหมันลง fishing vessel เต natural gas oil ไหลชวนนะ international water อินเดียสการินะ oil ไหลชวนนะเอ็นตีนานอินเดียนโอเชียนเต Pacific เตขัดยังอ่ะ oil ไหลชวนนะ joint venture อันนี้นะเต floating platform ลงจลน่าทิล cargo live นานะขัดยังอ่ะ floating platform ซงอินเดีย company เลยอินเดียมีสิ่งนะoperate trim international water operate หัวค่ะอินเดียรัมอันนี้ Indian domestic territory นี่กันสวยนนเลยอังอินเดียตุยปุยะเล international water อินเดียสังหมันลงเต natural gas ไหลชวนนะเตข้างซงค่ะอินเดียน่าoperate ค่ะอินเดียมีแต่นั้น operate ค่ะ Indian territory นี่ตบเบราชวนอินเดียรัมปลายโฮ embassy เล consular office อินเดียปลาย embassy จูสการปลายอมนันยา consulate จูปลายอะ portrait big ซุมโดนนาทีละอินเดียปลายอมนะ consular office อันนี้ consulate เล military detachment establishment สิไปโฮรัมเลรัมอินการะกันอินติร์ต้นนางคำมีค่ะ foreign นะ Indian embassy เต consulate เต military establishment ซงค่ะอินเดียตาอันนี้วางอินเดียรามาเชียร์ตัวนี้อ่ะ Indian domestic territory อันนี้ Indian embassy Tokyo มีเต Indian embassy โรมมีเต Indian embassy London มีเตข้างซงค่ะ India territory นี่จุดที่ยังเจียจวนกัลกัตตา Japanese embassy เตเดลียสรีลังกา embassy เตเราดีโรตาข้างซงเตค่ะเดลียมีเตกัลกัตตามีเตค่ะกัลกัตตา Japanese embassy ค่ะญี่ปุ่นสกา territory นี่อินเดียแมปชูงเอามาเซ Indian domestic territory อันนี้แล้วนี่ช่วงบางส่วนแห่งที่ให้มีชูงอินเดียมีแต่ซุมหลักลู่ซงค่ะ Indian national income เชียร์ตัวนี้
Indian domestic territory chunga India mi te sum lak lu zong zong hi India national income a chiar turani core concept of national income kan chut na na kan riat ngai jing ami concept nung ber chu transfer income le factor income hi ania ama saber factor income chu factors of production owner ni awanga normal resident in India mi te na kum kha chunga kan sum hlo chua za taka factor income ani chung ta chu rent ti te interest ti te dividend le profit atanga kum kha chunga India ram mi te na sum kan hmuwa kha factor income ani national income a chiar turania tho chua ani factor service wanga resident na kum kha chunga kan sum tho chua kan hlo chua kha ania national income a chiar turani tin pakhat le a chuan transfer income ania hei hi unilateral payment received by a resident without rendering any service for it tinia India mi puina India ram khwale tuite zinga mi na kum khat chunga a thona poisa kan don a thona kan don kan tho chuan ni hau lo kan don na tura ti ve engma kan nei lo a thona kan don ania chung chu sarkar tangin kum upazok ten all age pension te tar pension kan han tiang chi te an muthina tin lo nei tu ten an lo nei na tran puinan crop subsidy an muthina a khang subsidy te tin grant a thona in chom dol na te le zirlaiten scholarship kum tin a thonin sarkar tang kan dong thina heng zong zong hi unilateral transfer payment ania kan dong topa sarkara engma ti ve le rulle le nga ya om lowani chu wang chuan a thona don ania wangin national income a chiar tel lo turani nisian voina kan zirtak chu national income core concept national income kan chu dik don chuan India mi te tho chua de chua hlo chua sum man ral zat India ram chunga man ral zat kha kan chiar national income a kan chiara tho chua chau lo chua chau kha chiar tel turania a thona don transfer income ti vel hi national income a tel lo tur ani kha voina kan zirlai tlang pui chu nia ngun takin kan lo chin chianga national income kan cho huna dik tak figure dik tak kan mu chu theinan kan lo tangkai pui nge kan be sein kan du sak cheu ni kan lo me